Khai le Jeronimo channel crime video thar a lo chhuak leh ta. Hnuchhuina kan tan hmain second hand bail tha lutuk ka rawn phawrh leh hluah dawn. Mizorama second hand bail tlawmna ber DD second hand hi lo bail chiang ve leh lawk teuh khai. A bail a la thei lo tan pawh thawmhnaw chi hrang hrang tha tak tak piece khat cheng 30, 50 leh za tein a khar chhawn thei a, Mizoram chhung leh pawnah pawh an thawn thei vek. Bon rem rem. Tin a duh tan awm hmunah mahni phone in commission leh resale a tih thei bawk. Comment section ah hian WhatsApp group join na link kan dah a, in lo join ve theuh dawn nia. DD second hand bail, thawmhnaw mawi ka inbel, tlawm taka an sale, an zawrhna min lo zawt vel, heti hian ka chhang DD second hand bail, kan lawm e. He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin, a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. Norfolk Island an tih hi Pacific tuifinriat a thliar kar te reuh te kilometre 30 bial vel chauh a zau. Australia leh New Zealand inkar a awm a ni a. Ram rorelna chuan Australia rama bet a, Sydney khawpui atanga hmarchhak lam km 160 vela hla awm a ni. He thliar kar hi kum 1774 a lawng mi Captain James Cook-a'n a hmuh chu a ni a. Khawmual dang nena inhlat em avangin a tirah chuan Australia rama lung intang zinga case rit deuh bik, tlan chhuah hlauhawm zual bik te tan tir nan an hmang thin a ni. He thliar kar hi Australia ram chhung a awm ni mah se, mahni inrel bawlna bik dan tha tak hmanga ro inrel an ni a, duh duh a luh leh chhuah pawh thei lo. Khawvel hmun tin atangin zin mite an fuan khawm reng a, a lo dawng sawng turin a mi chengten an zir bawk a, hmun tlawh man hla tak, ralmuang leh hahdam thlak tia hriat a ni thin. Thliar kar hmun mawi em em, mi tam takin an dam chhunga hmun nuam an suang tuang chu ngai an neih mai mai na khawpa hmun nuam a ni a. Mihring cheng pawh mi 2000 bawr chauh niin han inhre lo tham pawn awm lo. A ral muang hle a, zanah pawh kawngka kal lovin an bu mai thin. 1993 kumah tualthahna a thleng ve zeuh tih loh chu chutiang case rapthlak chuan a luh chilh zen zen lova, a amaherawh chu khawi khua mah hi vanram kawt chhuanga hmun him leh nuam famkim a awm thei lo tih tichiang turin Norfolk Island-ah chuan case buai chingchi vet zet kan chhui chho dawn a ni. Kan kal thui hmain hei Jeronimo channel crime content bik hi tling lo tak leh duh khawp pha lo zet chungin kum nga vel zet chu kan lo kalpui ve ta. Viewer leh subscriber pawh kan pung ve zel a, chutih rual chuan tun ni 28 chhunga kan channel rawn tlawhtute zingah 60 velin min la subscribe chiah lova. He channel i en leh ngaihthlak zel tlak a ila ngai nih chuan khawngain min lo subscribe sak vel a, tin midang hrilh darh kawngah pawh tan min lo lakpui ve zel bawk ula, subscriber an pun hian content siam te a phuram ve sawt thin tih te kha kan an zep tel ve leh lawk a nih chu. March ni 31 kum 2002 Easter Sunday ni tak a ni a, Norfolk Island Police te chuan chumi ni tlai lamah chuan an dawn zen zen loh phone call thin thawng zet ruang chhar thu an dawng tlat mai. Ruang an chhar hun chu tlai dar ruk leh chan ve a ni a. New Zealand lam atanga chawlh hmanga rawn zin nu pakhat chuan Cockpit Waterfall Reserve an tih hmunah kawng sira silpawlin duma thil fun lian ang reng tak hi a hmu a. An an en chian chuan hmeichhe ruang a lo ni reng mai a, chu veleh police an rawn hriat tir ta nghal a ni. Minute 10 hnu velah police te chu report an dawnna hmunah chuan an thleng phei ve nghal a, han en mai pawhin a thi tawh tih chu hriat tho nain police thleng hmasa chuan a nem nghe nan a mar a han dek a, a taksa chu vawh vek tawh bakah a ban te pawh a lo khawng vek tawh a ni. Chutih rual chuan a rim a la che hman lova, a thihna chu rei lutuk a la nih loh hmel. A bawkkhup zawnga awmin a kekawr chu zai thler a ni a, tin a kekawr te pawh thlak a ni bawk. Ngaihdan piang hmasa ber chu khawih chhiat hnua thah zui tak a ni ang ti ni a, tlereuh eng emaw zat a inbel avangin inrawkna kaihhnawih chu niin a lang lo. Police te chuan a chheh vela silai leh hmanraw danga awm leh awm loh ten an enkual nghal a, mahse engmah hmuh tur a awm lo. Police dang te pawh rawn thlen belin ruang chharna hmun chu tlawh pawh thei loh turin an veng hnim nghal a, evidence khawih ching pen palh thei a ni tih hriain an fimkhur nghal viau a ni. Police te chuan ruang chu station chhunga ruang dahna hmunah an la phei a, endik hna an tan dawn lai takin phone call pawimawh tak an dawng ta nawlh mai. A rawn call tute chu chu thliar kara an fanu tlaw a rawn zin Pu Ron Petona leh Pi Caroline te nupa an lo ni a, an fanu Janelle Petoni chu a awmna chin an hriat lo vangin a bo thu an rawn report a ni. Police te chuan chuan mi bo report dawn leh an ruang chhar chu inmil riau a hriatna an nei ta tlat mai a, amaherawh chu a rawn call tute chu thil awmzia hrilh tlang duh lem lovin Police station lama rawn kal nghal turin an ti ta zawk a ni. An fanu bo thu rawn report tu Pu Ron Petona leh a nupui Caroline te hi kum sang zakua 68 khan an innei a, Norfolk Island ah hian honeymoon hmangin an kal a, An fanu lo la piang tur Janelle Petoni chu chu thliar karah chuan a la pem lut ang tih reng reng an ngaihtuah phak lo. An fanu Janelle-i chu June ni 30 kum 1972 ah Sydney bul Pennant Hills an tih ah lo piang a. Naupang harh vang leh talent nei tha deuh mai a ni a, music a ngainain a neh pawh neh saw em em a. A bikin piano leh clarinet hi a chem kalna tak niin an school band ah te pawh an hawlh lawr pawl a ni phak ve nghe nghe. Kum nga mi lek a nih laiin a school report card ah an zirtirtu ten thunuih zathlak ang reng tak an rawn ziah sak a. Janelle hi naupang danglam tak a ni a, zirna kawngah pawh mi vantlang chung lam a ni. Harsatna pakhat a nei a, Midang nen thil tih hona a hotu ber leh thu ber nih a tum tlat zel mai a, enkawl danin a zir viau loh chuan a pasal chu la thai bawi khawp ang tiin thu an rawn ziak deuh duah a ni. Chu chu a nu leh pa te pawhin a mi zian lo hmuh dan ve tho a nia, engkima a tha ber nih tum tlat mi, a duanga thil a kal loh chuan a lungawi mai mai ngai lo tih te an lo hre ve vek tawh a ni. High School a zawh hnuah rulam doctor nih tumin Orthopedics a han zir ve ren rawn a, mahse tuina zawng a ni leh chiah lo aniang, kum khat pawh zir hmain a bansan leh ta mai a. Chumi hnu chuan Westpac Bank-ah clerk hna thawkin kum li lai chu file a han chawi kual ve leh zak zak a, a hnuah Bankers Trust Company-ah foreign exchange lam hna khawih turin a insawn leh a ni. Amah hi mi ti thlip thlep, a thil tih apiang uluk leh hnehsawh taka ti thin mi lo ni bawk a, bank hrang hrangin an sawm kual reng a, chutianga thawh kualna lamah chuan ngaihzawng te pawh a nei ve nual a ni. Chung zinga lak thu tak ve deuh pakhat chu lawng sipai a ni a, ani chuan Janelle-i chu Sydney-a a hna chu bansan a, Adelaide lama rawn pem ve mai turin a thlem a, mahse Janelle-i chuan a lo hnial ve tlat thung. Chuti chung chuan hun eng emaw chen chu an inkawp zui ta tho va, a hnuah boruak nei deuh hakin an inthen ta nge nge a ni. A bialpa chuan kut a thlak thin nia sawi a ni a, amah hrechiangtute chuan an inthen dawn khan a khabe ruh tliak khawpin kut a thlak niin an sawi. Mahse amah Jenny-Lee erawh chuan a tlukna a sawh niin a sawi ve tlat thung a, amaherawh chu eng emaw chu awm a niang. Chuta tang chuan Jenny-Lee chu a mizia dang ta hle a, Midang rin lohna leh hlauhthawnna a nei nasa hle tih a mizia a hriat theih a ni. A hnuah mi pakhat tawta tih nen an inngaizawng leh a, ngaihzawng dang a han neih leh hnu pawh chuan a hma ang a ni thei tawh lo. Rei pawh inngaizawng lovin an inthen leh ta reng a. Chuta tang chuan Jenny-li hringnun chu a hniam zawngin a kal ta zel a tih thei awm e. Zu in zeuh zeuh a ching tan a, a in tam tial tial a, A tawpah phei chuan zungal veia a chhuak ta der mai a, rilru lamah harsatna nei zuiin depression damdawi nen enkawl a ngai ta hial a, mithiam leh hawi harh tak ni thin kha reilo te chhungin hniam takah a tla thla ta vawn vawn a ni ber. Kum sang 1990 October thlaah chuan kum 27 mi a ni ve ta, uluk taka inngaihtuahin insiam that tum a theih tawp a be a tul tih a hria. A chenna hmun chu chhuahsan a, boruak thar hip tumin Norfolk Island lamah chuan a pem phei a, hotel pakhatah housemaid hna a va thawk ta a ni. A insawn thu leh a hna thar chungchang chu a nu leh pa te a han hrilh chuan ngaihdan siam thiam harsan tiang reng viau a, an fanu mi zia leh nuam tih zawng te ngaihtuahin a nun insiam that a tumna kawngah chuan chu hna chu a tan a tha ber angem tih an ngaihtuah deuh a ni. A hnenah pawh chutiang thliar kar reh tak, thiankawm nuam timi tana khawhar thlak ang reng tak chu a awmna chi a nih an rin loh thu te pawh an sawi chhuak nghe nghe a. Mahse ni chuan, Ka awmna tur chi tak pawh lo ni mai thei sin, tiin a lo chhang ve thung. A hnu kum thum dawnah kum 22 March thla Janelle-i chu an hmu ve leh chiah a, Norfolk Island-ah chuan va zin pheiin an fanu chu an va tlawh ve ta a ni. March ni 30 kum 22 inrinni-ah chu thliar karah chuan an lut a, an pathum chuan Janelle-i thawhna hotel thar Castaway Hotel an tihah chuan zanriah kil hovin an hlim hle a. An fanu chu dining room in charge a lo ni nghe nghe. A nu leh pa te beisei aiin Janelle-i chuan hma lo sawn nasa a, a hriselin a zuin thin te pawh a insum hle tawh tih hriat theih a, a hmelah pawh a hlim tih hai rual a ni lo. Zan dar kua a nu leh pa te chuan an thlenna Panorama Garden Apartment an tih lamah chuan an hawhsan a, a tuk dar khat vela inhmu leh turin an inthlah ta a ni. A tuk chawhnu dar khat a lo rik chuan Janelle-i nu leh pa te chuan an fanu chu nghakhlel takin an lo thlir an lo thlir tawh a, mahse rawn lan tih reng a awm thei lo. Dar khat leh chanve ri a, dar hnih leh chanve ah Paul a rawn thlen tak lovah chuan a inluah chuan an call a, mahse a ring ral thak mai. A rawn chhuak tawng a, engemaw tih kawi tur a nei a niang tiin rilru nuam vak lo chungin an room chu an chhuahsan a, Kawngkharah lehkha hnutchhein Emily Bay an tih tui chenna hmuna kal an tum thun ziak a, chutah chuan rawn kal ve mai turin an ti a ni. Tui chenna hmunah chuan darkar khat chuang vel hun an va hman hnuah pawh an fanu chu la rawn lang chuang hauh lo mai a, an room ah lo nghak zawk a niang tiin rilru nuam zan lo chungin an let leh a, mahse an room an va thlen pawh chuan Janelle-i hmel reng reng hmuh tur a la awm ta chuang lo va, An lehkha hnut chhiah pawh ngai ngaiin a lo la intar va mai. Tlai dar li leh minute 13 ah Janelle-i chu an call leh a, a phone a la la thei chuang lo. A in luah chuan va kal chilh mai thain an hre ta a, an va thlen chuan kawtah a car chu a lo awm reng mai a. Hemi hma hian nasa takin ruah a sur a, a car tukverh chu a inkhar lo vangin a chhung zawng zawng pawh a huh vek a ni. A in luah chu a lo inkalh lo va, Hmun ralmuang tih takah inah awm lo nih pawhin kawngka kalh loh chu thil mak vak pawh a ni chuang lo. A nu leh pa te chu inchhungah chuan an lut nghal a, an han enkual ngial pawhin thil pangngai lo pakhat mah an hmu chuang lo. A ngaihna hre lo takin an hawi an hawi ringawt mai a, a hnu minute 20 velah a thiannu pakhat hi rawn kal hlauh a, chu nu hnenah chuan an chanchin te an ngaihthat loh dan te chu an lo hrilh mawlh mawlh a. Ani chuan a thawhna Castaway Hotel phone number te pawh lo nei a, a la haw lo palh emaw a kal leh lawk emaw anih takin tiin a han call nghal zung zung a, mahse a hun pangngaia a haw thu leh a let leh tawh loh thu an lo sawi leh bawk si. A thiannu chuan Janelle-i nitin hun hman dan pawh lo hre chiang ang reng viau a, a exer lakna kawng pawh hriat chian avangin a nu leh pa te nen chuan an va kal chhuak leh vek a, Mahse, Janelle-i chu hmuh tur reng reng a awm chuang lo. Beidawngin a thlenna hotel lamah chuan an let leh a, hotel manager chuan a awmna awm nia an rin te a han biak kual sak ngial pawhin a awmna chin sawi thei tum an awm chuang lo va, mangang takin a inluah lamah bawk chuan an phei leh a. Chutah chuan a inluahna Pi Ruth McCoy te nupa pawn rawn lut ve a. Janelle-i chu a hna bang an inah rawn lut kawiin an sawi a, dar 11 leh chanve velah exer la tura chhuak lai an hmu leh niin an insawi bawk a ni. Thil dik lo awm ngei a lan tak avangin a nu leh pa te chuan police hnena report mai thain an hria a, tichuan an fanu bo thu chu phone in dar sarih leh min 50 an va report ta a. Police te chuan a hma lawka ruang chhar report an dawn tunge nih an la hriat loh chu ni thei dawn a an hriat avangin rang taka police station pan nghal turin an lo ti ta a ni. Police station an va thlen chuan ruang dahna lam atanga doctor pakhat stethoscope awr a rawn chhuak hi an va hmu hmasa ber a, mi a nileng tan lo chuan ngaihthatna chi ni tawh lo. Police te chuan pindan pakhatah an hruai lut a, Thut hahdam tir pahin an fanu bo chu eng ang hmel pu nge, eng ang rual nge tih ten an zawt chiang hmasa te te a. Chumi hnu chuan an rawn call hma lawk khan hmeichhe ruang an chhar thu leh an fanu chu nih leh nih loh finfiah tura an duh thu an rawn hrilh ta. Mahse police te chuan a nu leh pa te ai chuan Janelle-i in luan a nu chu luh tir hmasak phawt thain an hria. Tichuan Pi Ruth-i chu ruang an dahna chuan a va lut a. An ruang chhar chu Janelle-i ruang ngei a ni tih a va finfiah ta a ni. Mibo report an dawn chu tualthah case in a chhunzawm a lo ngai ta. A nu leh pa te nena an inthlah leh a ruang an chhar inkara Janelle-i hun hman dan chu hnuchhuitute chuan chipchiar taka hriat an duh ta. Sawi tak angin, chumi ni chu March ni 31, Easter Sunday a ni a, zing dar sarih atangin Janelle-i chu a thawhna Castaway Hotel-ah chuan a duty tan a. Tuk dang ang thovin dawhkan an rem fel a, ei tur an chhawp a, mikhual te be lum lamin an buai hle a. A duty hun a zawh hnuah a hnathawhna hmun chu chawhma dar 11 leh minute sawmah a chhuahsan a ni. Food Lane Supermarket an tih dawr pakhat an thawhna atanga hla lo teah thil a lei kawi a, chuta lut lai chu cctv ah pawh chiang takin a hmuh theih a, dar khat leh minute 16 ah chiah chiah lut tih a hriat theih. Chuta tanga chhuah hnu chuan a inluan a nu Pi Ruth McCoy te inah lut kawiin a fate tana Easter egg a lei chu a pe kawi leh a ni. Jineil-i chenna hmun tak chu Pi Ruth-i te in hnung lama in mal din te fel ren rawn hi nia, a rawn haw lai chu Pi Ruth-i pasal pawhin lo hmuin dar 11 leh chanve vel chiah chiah a nih thu la sawi thei a. A hnu rei vak lovah insawi zawina thawmhnaw nen a rawn chhuak laiin hmu leh a, a kal ziahna kawng pangai Ruti Hill Road atanga Queen Elizabeth Lookout an tih park nuam tak, khawhawina leh golf khelhna hmun nuam tak awmna hmun thlenga kal leh a ni an ring a. Queen Elizabeth Lookout thlen hma in tawp ber a cheng te chuan car chhunga chuangte nen a inbe laiin hmuh thu an sawi a, car chhungah chuan mi engzat chiah nge chuang a, tunge an nih tih erawh an hre lo thung. Tin mi pakhatin a sawi dan chuan, chutih lai vel tak chuan a naute tih mut tumin car in a inkhalh kual pui mai mai a, chumi park bulah chuan Jenelle-i chu hmu a, a tlan kual leh hnu minute sawm vel hnuah erawh chuan a hmu tawh lo niin a insawi ve bawk. Ruti Hill Road-a in pakhata cheng mi pahnih chuan chhun dar 11 leh minute 45 velah thingpui an inlaiin naupang tap thawm ang deuh hian hriat thun lo sawi ve thung a. Chuta lo thu pakhat zawk chuan an ina leng tura an beisei mek a ute pa fan rawn thleng nia ngaiin pawnah va chhuak nghe nghe a, mahse tuman lo awm leh si lova mak a ti hle niin a insawi. A han hawi kual deuh pawhin tuma hmu lova thawm dang awm zui loh bawk nen a luhsan leh ta mai ni awm e. Chu bakah chuan park bula golf khel mek thian dun pawhin che thawm ang tak chu an hriat thun lo sawi ve leh bawk a. Mahse ni pawh chuan thawm dang an hriat zui lo vangin an lo ngaihven zui ta bik lo a ni. Tualthi ni nge lang ruang chhar thu chuan Norfolk thliar kar chu fan chhuak a rang hle a, chutiang thil rap thlak chu kum za chuang an lo hriat ngai tawh lo ni vangin an khaw titi subject hit ber a ni lo thei lo. Jenny-li ruang an chhar chu Pathian ni a ni a, thaw leh ni thlengin khawih lovin ruang danah chuan a lo awm reng a, a chhan ber pawh Chu khuah chuan tualthahna a thleng ngai lo tih thei a nia. Ruang en dikna tur hmanrua leh mihring pawn lo nei tha tawk lova postmortem ti tur leh tualthahna chhui zui tur chuan Australian Federal Police te puihna an dil a. Thaw leh nia Canberra atangin mithiam zawk te an rawn thleng ve ta chauh a ni. A ruang postmortem titu ber chu Doctor Alan Carl-a a ni a, a thil hmuh chhuah chu a turu hem hem khawp mai. Jenny-li ke-ah chuan kak thuk tak tak panga ngawt a awm a, a ke ding lam pangah duk lian tak a awm bawk a, tin a taksa hmun dangah pawh duk neuh neuh a awm nual bawk. Tin a malah em hawrawp ang deuha inrin deuh ruak a awm bakah a ke rek ruh chuk tuah a pelh bawk a, a nak ruh pathum tliakin a kum ku ruh a khi bawk a, a taksaah chemte vihna hliam eng emaw zat a awm a, A hmaiah kak lian tham a awm nual bakah a nghawng velah pawh hliam neuh neuh a awm nual. A lu ru a khi a, a sam karah darthlalang hring keh them eng emaw zat a tang bawk a, a kut bawrah hliam eng emaw zat a nei a, a lu ru a khi a, a sam karah darthlalang hring keh them eng emaw zat a tang bawk a, a kut bawrah hliam eng emaw zat a nei a, chu chu mahni a invenna lama hliam a nih an ring a. Chemte nena amah beitu chu theih tawpin a lo sual let ve nih hmel. A samah leh a kut tin karah leh a kekawr bulah chuan thil eng emaw rawng hring lampang hi a kai a. Chutiang rawng chu a siamna chemical leh a siam dan nen mithiam ten an endik hnuah rawng hman common loh tak mai chi a ni tih an hre chhuak a, khawi atanga lo kai nge tih an hre chhuak thei nih chuan pawi khawihtu an hnaih sawt tihna a ni anga an man phah hial mai thei bawk. A case suinan hotu ber tur Detective Bob Peters-a pawhin a hna tan ve nghal a. A chhungten a inluah an seng hawina lamah Jenny-Lee Diary an hai chhuak a. A tangkai takin tih thil thu-ah hnuchhuitute an hlan ve bawk a ni. An thliar kar chhunga lut leh chhuakte chu record fel taka an vawn avangin pawikhawihna thlen laia thliar kar chhunga awmte chu an hre thei nghal mai a, rinai takin hnuchhui hna thaw awlsam dawn niin a lang. Tualthana thlen lai chuan chu thliar karah chuan a khawtual mi bakah khualzin zawng zawng nen chhiar telin mihring sanghnih zanga vel an awm tih hriat theih a. Tichuan, tualthana then laia chu thliar kar a awm kum sawm chung lam zawng zawng hnenah zawhna chhan tur an thawn chhuak vek a. Chumi nia an thil tih te, Janelle-i chu an hmelhriat a ni em tih te, chumi ni chuan an hmu em tih te bakah sawibelh duan nei apiangte ziahna tur hmun awl an dah bawk a ni. Chung zawhna an thawn chhuah chu pawn lam mi, chulai hmun tlaw a zin lut zinga za zela 84 hnen atangin chhanna an dawng a. Mahse a khawtual mi zawk hnen atangin an beisei ang chhanna an dawng tlat lo. 56 vel chauhin an rawn theh lut a, a tam ber chuan an inhnam hnawih lo avang leh engmah sawi tur an hriat lo avangin chhan tul an ruat lo va. Mi thenkhat chuan chutianga zawhna ral chhan chi han inpek tawp mai chu mimal zalenna inzahsak lohna a ngaiin an chhang duh lo ve bawk a ni. Hnuchhuiture chuan chu hmalakna pawh chu an la duh tawk mai lo. Pawikhawihna thlen nia chu thliar kar a awm kum 15 leh 70 inkar zawng zawng chu an finger print lak vek an rawt leh ta. Jenely ruang tuamna silpawlin dumah khan finger print hmu nia mi pakhat aia tam kut zung tang thla ni nghe nghe. Chuvang chuan a milpui zawn hmuh theiin beisei a, chung finger print neitu chu tual that tuan ni ngei e han tih dawt theih ni chiah lo mah se, hriatchhuah ve hrim hrim chu tulin an hre tlat a, entir nan dawr nghaktu silpawlin hralh chhuaktute finger print pawh lo ni se, khawi atanga lei nge tih tal an hriat theih chuan an misual zawn chu an hnaih sawt thei turah an inngai a ni. Tichuan, finger print test na chu hmun hrang hrangah an an hawng ta a. Norfolk Island-a an Chief Minister-in a rawn test tir hmasa ber nghe nghe. Tin, khualzin kha mi nia thliar kar a awm ve, lo haw leh hman tawh te pawh be pawpin, anmahni awmna Police Station-ah an finger print lo lak tir turin an ngen a, an nin chung finger print chu an rawn thawn leh dawn a ni. Chuan hmalakna atang chuan tualthahna thlen nia thliar kar a awm 77 te finger print an nei thei a, Mahse, chuti maiin a milpuiin hmu chhuak thei tlat lo. He case a hnuchhuitute tan hian thil buaithlak deuh mai a awm a, khami ni khan nasa takin ruah a sur a, chu chuan evidence awm thei tur tam tak a tleng fai deuh vek mai a, chuvang chuan DNA evidence chu sawi loh, motor ke hniak leh pheikhawk hniak tak ngial pawh hmuh tur a awm tlat lo mai a, chu chuan hnuchhui hna thawh a ti buaithlak viau a ni. Tin chu thliar kara mite chu in hre thum in thian tha tak tak an ni hlawm a, police hnena thil han sawi chhuah mai te chu an harsat em em mai a, engmah an hriat chian bawk si lo vangin rinhlelh thu ringawt chu tu chungchangah mah an sawi tha duh tlat lo va, chu chuan suspect nei a ti harsa viau a ni. Tin chu mai ni lovin police lamin rinhlelh an neih deuh pawh thliar kara cheng te tan chuan an mi hriat chian tak an lo ni zel a. A, chutiang ti duh tur chu ni lovang, an ti leh ringawt zel a, a chhe zawngin midang chanchin an sawi tha duh miah lova, chu chu thatna lai awm mah se, hnuchhuina kawngah erawh harsatna a awm phah ta deuh a ni. Chutih rual chuan, an victim Janelle-i nun dan leh a hun hman thin dan te an an chhui zuiin rinhlelh tur hrim hrim chu ngah tang reng viau thung a, a buaithlak lek lek zawk a ni. Chu thliar karah chuan a la awm rei lo nain Janelle-i hring nun chu a lo gospel heavy vak bik lo va, chu chuan rinhlelh tur a ti tam ang reng viau mai. Hnuchhuina kawngah chuan rinhlelh awm apiang chu chhui zui zel a tul bawk sia, Geronimo investigator te pawhin dawh thei leh fimkhur taka kan chhui a ngai dawn a, inthlah da vanga pawi khawihtu ber lo chhuah palh chu thil pawi ber a ni thei tlat a ni. An rinhlelh hmasak pahnih chu an victim Janelle-i nu leh pa te kha an ni mauh mai. Kha leh chen thliar karah a main a khawsa a, a chungah engmah a thleng lo va, thliar karah an rawn thlen ve tukah chiah an fanu chu thi a ni a, a englo zawng a ngaihtuah duh tan chuan a englo ve tlat a ni. Tualtha case tam takah hian an lam hnai tak te pawi khawihtu an lo ni tawh thin tih an hriat avangin a nu leh pa te ngei pawh chu chhui zui ngai li sah tel an ni ta rup mai a, a mah erawh chuan ni chu rinhlelh an har ang reng viau thung. Anmahni duh thu ngeiin finger print pawh an lak tir thlap a. Hnuchhui hna pawh police te an thlawp thain rinhlelawm zawngin an khawsa miah lo va, theihtawpin an fanu thihna chhuitute chu an nawr reng zawk a ni. An list chhawp chhuah a pathumna chu hmeichhe pakhat Suzanne Fields-i ti a ni leh a. Suzanne-i chu Jennale-i Norfolk Island-a rawn luh tirh a hmelhriat hmasak ber pawl a ni a, a rawn awm tir chuan an thenawm pa Charles-a tih nen a inhmelhriat tir a, chu pa chuan an inah room ruak a lo nei hlauh bawk nen Suzanne-i puihna zarah a room chu luahin a khawsa ve naw naw a, mahse rei pawh khawsa ta lo. Chutih lai chuan Janelle-i chuan zu la nghei fel lo va, a mizia pawh a la ngainatawm lutuk lo ni maithei. A thlenin pa leh amah puitu ber Suzanne-i te chu inngaizawng a awm dunah a puh ta pek a. Suzanne-i chu pasal nei lai, fa thla sawm mi lek pawm lai lo ni bawk nen an inkar chu a chhe chiang rem rem hle. A thlenin pa Charles atan pawh thil lawmawm ni bik hek lo le, chawlhkar khat hnuah a chhuah tir leh nghal a ni. Chu chu a tawpna a la ni lo cheu a, Sangni kumah bar pakhatah an in profile leh chiam a, chumi tum chuan Suzanne-i chu kut inthlak thuah thubuai siam sak a ni nghe nghe. Chutiang teh nuaih chu an sul hnu ni vangin Suzanne-i chu rinhlelh loh thei ni lova, Tichuan, station-ah kovin thu an zawt fiah ta a ni. Chutah le, a thusawiah leh a pasal thusawiah inmil lo lai awmin an hre ta tlat mai a. Suzanne-i chuan tlai dar khat leh chanve vela gym kal tura a chhuak tih bak chu a hma lamin in a chhuahsan lo hrim hrim niin a insawi a. Chutih lai chuan a pasal ve thungin chawhma dar 11 velah in a chhuahsan angin a sawi bawk sia, a inkawkalh ta deuh tlat a ni. Amaherawh chu an han chhui zui ngial pawhin chumi ni chuan an inhmu ngei tih finfiahna an nei thei ta chuang lo va, rinhlelh lisa atanga thai bo em chu la ti chiah lo mah se rinhlelh ber a neih erawh a har ta deuh tlat a ni. Tin, a hma a lo in profile deuh tih te pawh chu tuna Jenelle hliam tawrh dan nen a han khaikhin phei chuan a inthlau lutuk a, Chutiang em han thlen phahna tur khawp chuan a nep deuhin an hria. Suzanne-i chuan phal takin a finger print pawh a lak tir thlap a, crime scene a finger print an hmuh te zingah khan a inmil awm lo tih an finfiah thlap bawk a ni. Chhui zui ngai an tih dang leh chu, chu thliar kara Jenelle-i a rawn awm tirh a a awmna pa Charles-a a ni leh a. A sawi danin An ina khawsak lai chuan Janelle-i chu a tawng khawp mai a, zanah rei tak tak thleng zu in in a meng a, mi ina mikhua leh ti lo chuan ring tak takin music a play a, zingah thawhna chang a hre leh bawk si lo. A thlenin pa chuan zingah phone call a dawn tam thin avangin an phone te chu a lo thlawn sak vel a, khawsak pui ngaihna awm tak thlawt lovah chuan chawlhkar khat hnuah a chhuah tir ta tawp mai niin a insawi a ni. A thusawi chu awiawm viau mah se, tualthahna thlen hnu khan ama chungchangah phone call an dawng nual tlat mai a. Thenkhat phei chuan tualthahna thlen zan tak khan a kawtah mi a chhem hluah niin an sawi nghe nghe a. Tin a thianpa pakhat chuan, Police in Pathian ni zana kan hun hman dan an zawh che chuan zu kan in dun angin lo sawi rawh tiin Charles-a chuan a hrilh niin a sawi. An thudawnna dang leh chuan kum 2002 khan Charles-a chuan Janelle-i chu vau a, A samah kekin, I thil tih hi tih zel chuan i la hre khawp ang, a ti niin an sawi a. Eng chungchang nge an sawi tak tih hre chiah lo mah se, chutiangin vauna chu tun thil thleng nen hian ngaih bel lo a har ve tlat. Tin chu mai a la ni lo cheuh a, tualthahna thlen hnu lawk khan zin chhuah ngaih thu sawiin investigation kal lai a awm avangin police hnenah a in report thlap a. A rawn haw leh hnuah hnuchhuituten a in leh a car vel te pawn dap a, Thu zawh fiah tur pawhin an ko bawk a, mahse, thil danglam deuh emaw an case sui lai nena inzawm thei tur engmah hmuh chuan nei ta chuang lo a ni. Charles-a'n a in atanga a chhuah tir hnu khan Janelle-i chu Charles-a unaupa Jeff-a te inah a insawn leh a, chu pa pawh chu chhui zui ngai Lisa an dah leh bawk. Ani hi parole kum 50 mi, fa pali nei tawh a ni a, A fate hmun danga an awm avangin mahniin a khawsa mek a ni. He thliar kara a hun hmasa lamah hian Janelle hi a lo tal hiar ve hrim hrim nge ni? A thlenin pa thar Jeff-a nen chuan an inkawp zui leh a, thlakawi emaw lai chu Jeff-a te inah hian a awm ve leh a ni. Chumi hnu chuan Jeff-a chuan inthen mai tha a hriat thu hrilh tlangin Janelle chu a insawn chhuah tir ve leh ta. Rei vak lo in dang a luah hnuah a thih laia a in luah hian a insawn lut ta a ni. Hetia Jeff-a te in a chhuahsan hnu pawh hian Hun engemaw chen chu an la inkawp zui leh ta tho va. Jeff-a nena a inhmuh thu chu a diary-ah pawh hmuh tur a awm nual nghe nghe. Kum 2001 August thla an inthen fel a, chumi hnu chuan Jeff-a chu Robin Murdoch-i nen an inzui ve leh nghal a. October ni 19 kum 2001-a a diary-ah chuan Jeff-a leh Robin-i te inkawp thu a hriat chhuah dan leh a thinrim dan te a lo ziak a. Norfolk Island-a i hmelma hmasa berah min ngai rawh tiin min hrilh tih te a lo ziak a ni. Mahse hemi hnu pawh hian Janelle-i chu Jeff-a inah leh Robin-i te inah chuan vawi hnih vawi thum vel a va kal a, a va bengchheng viau thin nghe nghe ni awm e. A tawpah phei chuan Jeff-a chuan police man tirah a lo vau ta hial a ni. Chumi hnu pawh chuan vawi engemaw zat chu phone call in a la ti buai ta cheu a, chutih chhung zawng chuan Jeff-a leh Robin-i te chuan engti an tih let sawi tur a awm miah lo thung. Tualthahna thlen hnu chawlhkar khat velah khan Jeff-a chu hnuchhuituten thu an zawt fia a, Janelle-i chu khawsak pui harsa tak, ngaihsak deuh huam duh reng chi, a thuhnuaia mi dah tum tlat mi nia hriat thu a sawi a, Sydney lama haw leh mai tur pawhin thu a rawn fo niin a insawi. An inbiak hnuhnun ber engtik nge ti an zawh chuan a hma chawlhkar ruk velah niin a sawi a. Tualthahna thlen ni khan a bialnu Robini chu Ruti Hill Road-ah an hmuh nia sawi thawm a awm a, mahse amah Robini chuan a phat bakah Engmah finfiahna awm ta chuang lova, tin Jeff-a leh Robin-i te pawh chuan phal takin an finger print an lak tir a, crime scene-a finger print an hmuh te nen a inmil lo tih an nem nghet leh bawk a ni. Chhui zui tura an tih dang leh chu Jeff-a fanu Dainai a ni leh a. Janelle-in Jeff-a a va fin lai khan kum 16 mi niin Brisbane-ah school a kal a, School a zawh hnua rawn haw chuan Janelle-i nen an inkar boruak a chhe nghal rem rem hle. Vawi tam an inhau a, Janelle-i diary-ah pawh an inhauh chungchang chu hmuh tur a awm nual a, an inngaina lo hle tih hai rual a ni lo. Investigator te chuan Dainai pawh chu kovin thu an zawt fiah a, ani pawhin an inhal dan chu zep lem lo. A chang chuan khawih hrep a chak thin tih te a sawi ve hial a. Chuti chung chuan vawi khat mah kut chu thlak lo niin a insawi thung. Midang ang bawkin a finger print chu phal takin a lak tir a, crime scene a mi nen an khaikhin hnuah a inmil lo tih an hre leh bawk a, tin evidence dang leh an hnuchhuina report hrang hrang atang pawhin ani pawh chu han rinhlelh zui viau chhan tur awm leh ta chuang lo a ni. Sawi leh sawi hnu dik tak chuan Kan Janelle hi Norfolk thliar kara pem phei lai hian nun uluk tak kohhran leh uaime pem leh kha ngai pawimawh chi chu ni se, heti teh hrep hian kan buai lo deuh tur a nia. A la awm rei lo ngaihtuahin mil lo a pui a ngah riau mai a, hei hian thawnthu ti sei ta deuh a ni. Amah nena inthinlung sen sial vak lo an chhawp chhuah zinga pariatna chu Lawrence Quintal-a ti ni leh a. Jeff-a nena an inthlah fel hma khan chu pa chu lo kawp ve bawk tih hriat chu a nia, inkawp e ti lo chuan an inkar a tluang lo hle a, vawikhat pawh a hmai leh nghawng duk thluah khawpin chu pa chuan kut a lo thlak tawh ni awm e. Chuti chung chuan an inthlah ta chuang lo va, ngaihdam a dil hnuah an inkawp zui zel a, a hnuah pawh kut a thlak leh bawk tih te an hre leh zel a ni. Chu pa pawh chu thuan an zawt fiah leh a. Janelle-i nena an inhmuh hnunun ber chu a thih hma ni thum velah intihhlimna hmuna a nih thu a sawi a, chumi tum pawh chuan an boruak a turu leh viau mai. Chuta kal ve an thianpa tho Raymond-a chu a ruka Janelle-i lo rim ve thinah Lawrence-a chuan a puh a, a ruka lo rinawm lovah a bialnu nen chuan a puh a ni ber. Chumi hnu lawka Janelle-i'n Lawrence-a lehkha tura ziah pakhat an hmu chhuak bawk a, Chutah chuan, Nizana ka laka i thusawi leh chet dan zawng zawng khan min tina tak zet a ni. Chu bakah min ringhlelin min lo chhui ru reng tih ka hriat hian mak ka ti a, ka lo inthiar fihlim tawh mai ange, tiin a lo ziak a. Chu vel vang chuan Lawrence-a chuan rinhlel a kai phah ta a ni. Mahse ni chuan pawikhawina thlen nia hun hman dan hriatpuitu nei tlat mai a, chu mai ni lovin warrant lak pawh ngai lovin a in leh a car mai bakah hnuchhuituten an duh apiang endik a phal fai vek a, a finger print pawh endik turin a pe bawk a, a eng kawngah mah chuan han rinhlelh zuina tur hmuh chhuah awm leh ta lo a ni. Hnuchhuitu te chuan chumi zana intibuai pakhat zawk Raymond-a chu chhui zui ngai zingah an dah leh ta. A ni nen pawh chuan boruak nei lo tawp chu an lo ni lo aniang, Janelle-i diary-ah pawh a lo lang ve nual tho mai. Chutah rinhlelawm tur tingin. Tualthahna thlen nia a hun hman dan a sawiah thil in mil chiah lo a awm a, tin a tuk lawkah khan pawikhawihna chungchang chu midang bulah sawi chhuakin hriat chian hmel deuhin a tawng tih tlangkam tih ti tangin an hre leh bawk a. Chu mai ni lovin pawikhawihna thlen hnu lawk khan travel agent hnenah Perth leh Sydney khawpuia zin chhuahna tura buaipui tih te an hre leh bawk. Chu thil chuan an chhui zui nghal a, a zin pawh lo zin chhuak ngei tih an hre ta. Tichuan, Perth khawpuia an thawhpui police te va biain chu case chu lo chhui zui turin an va ngen a, anni chuan Raymond-a chu thun lo zawt fiah nghal a ni. Tin a in leh motor te pawh a phalna thlapa en dik a ni a, a fingerprint pawh phal takin a lak tir ve leh mai bawk a. Tin Perth leh Sydney-a a zin chungchang pawh chu tualthahna thlen hma daih a lo tum lawk tawh a ni a, a nupui hlui leh a fate hmu tura kal a ni tih te an hriat belh leh ta bawk. A fingerprint pawh crime scene a mi nen a inmil lo tih tih chian a ni a, ani pawh chu rinhlelh chhan tur a awm leh ta lo a ni. Sawi zel law law teh ang, rinhlelh dang leh chu Michael Prentice-a ti a ni leh a, a hming chu Janelle-i diary atanga an hriat bawk niin ani nen chuan coffee dawra an chawlhna atanga inhrian niin a lang. Tualthana thlen hma lawk khan an thawhna hotel a thawk ve pakhat chuan hotel phone ah Janelle-i biak tumin a rawn call tlut tlut niin a sawi a. Janelle-i hnenah pawh chuan chu pa lakah chuan fimkhur a tul thu hrilhin thil mawi leh mawi lo pawh thlu lo, mi mitmei hrethiam miah lo chi nia hriat thu te pawh lo hrilh nghe nghe ni awm e. Amaherawhchu, chu pa pawh chuan chumi nia hun hman dan chu fel takin a sawi thei a, hriatpuitu pawh nei thlap bawk a. Tin a finger print in an evidence kawl lai a mil lo leh bawk a ni. Rinhlelh sawm pakhatna chu Kim Friend a ti ni leh a, mi thenkhatin pawikhawihna thlen lai chawhma dar 11 leh minute 45 velah khan Ruti Hill Road ah chuan an hmuh niin an sawi a. Tin chulai bawr velah vek chuan hmeichhe pakhat Jenely ang deuh mai leh mipa dang pakhat hi a car chhungah an awm dun lai hmuh nia insawi an awm bawk a ni. Tichuan. Rang takin chu pa pawh chu thuan an zawt fiah ve leh ta. Kima banah leh kut bawrah chuan kut tin a hamna hnu hma ni awm tak hi lo pilh nual leh nghal a. Amaherawh chu, chung a hliam te chu barb wire a kaihna lama a tih pem niin a insawi ve thung. Tin chumi nia hun hman dan hriatpuitu lo nei tha zek bawk a. Chumi ni chuan khualzin nupa pakhat hruai kualin hun a hmang niin a insawi a, Car chhunga an hmuh hmeichhe pakhat leh midang pakhat pawh chu tu dang ni lovin a mikhual hruai kual te chu an nih thu a sawi leh tlat. Chu mikhual te pawh chu zawng chhuakin chumi ni chuan an inphur chhuak reng em tih an zawt a, anni pawh chuan Kima thusawi chu an lo nem nghet ve leh chiah bawk a, tin a finger print pawh an rinhlelh kawl sa nen a inmil lo tih an ti chiang ve leh ta bawk a ni. Rinhlelh number 12 chu Stephen Cochran-a tih niin Ani chu fingerprint lakkhawm runpui an nei lai a rawn inpe ve zing ami pakhat a ni a, a fingerprint leh ruang tuamna fingerprint pakhat chu lo inmil tlat mai. Chu zet chu midang lakah chuan a dang ta zar mai a, a motor leh a in vel en dik theihna turin search warrant an ti chhuak chawp chilh ta nghal a ni. Amah pawh thu zawh fiah turin station lamah koh nghal a ni a, a hmelah a zamna awr hlauhthawnna engmah lang chuang lova, An zawhna chu tha taka chhangin chumi nia hun hman dan pawh fel takin a la sawi thei. Chhun dar 11 leh chanve vel thleng in a awm a, chumi hnu chuan a thianten chhuak turin an rawn sawm a, an inzui chhuak ta niin a sawi. Chutah an chhuak chu thian dangte nen inhmukhawmin nilengin hun an hmang ho niin a sawi a, a thusawi chu dik chuan a awmna chin hretu an tam hle dawn tihna chu ni phawt mai. A thiante nilenga awmpui nia sawi te chu zawng chhuakin a thusawi chu dik leh dik loh an an zawt kual leh char char a, mi engemaw zatin a thusawi chu lo nem nghetin hmun dangah kal miah lo niin an sawi leh ta tlat mai a, ani pawh rinhlelh a har leh ta viau mai. An rinhlelh chhan ber ruang tuamna silpawlin a fingerprint an hmuh theih danah pawh chuan rin dan a nei a, Mistiri hna thawk a ei zawng a nia, bungrua lamin dawr hrang hranga lut kual nasa, silpawlin an zawrhna hmuna mite pawh an enin an khawih kual nasa. Chung vel atang chuan a finger print chu engtin tin emaw lo kai palh nia rin thu a sawi a, a thusawi ti awihawm tur tingin silpawlinah chuan finger print dang pawh awm nual bawk a, a thusawi chu dik thei lo hul hual a ni tlat lo. A dawt leh chu Andrew Rowe a niin New Zealand lam atanga lo pem thar a ni a. Chu thliar karah chuan thian bul fuk tih tur pawh a nei meuh lo a nih hmel a, a chanchin thuk deuha hriatpuitu pawh an awm meuh lo. An rinhlelh chhan ber chu pawikhawihna thlen hun lai leh a thlenna hmun velah khan rinhlelhawm deuha awm lai hmutu an awm nual nia sawi a nih vang a ni. An rinhlelh tak vang nge thil dang vang hriat a ni lova, mi bihthlak ching a ni tia sawitu pawh an awm leh zel a. Tin pawikhawihna thlen hnu lawk khan a car seat pakhat chu a lo thlawn daih a, a car carpet pakhat pawh bo daih tih te an hre leh bawk a ni. Tichuan, chu pa pawh chu kovin thuan an zawt fiah ve leh ta. A car seat a thlawn chhan chu siam that a ngaih vang niin a sawi a, tin a carpet a khawh chhan pawh tih fai a ngaih vang niin a sawi leh mai bawk. Jeneili nen chuan an inhre eih lo niin a sawi bawk a, amaherawh chu pawikhawihna thlen ni a hun hman dan an han zawh chuan a sawi chiang thei tawh tlat lo. A in leh a car te uluk taka en dik a ni a, a finger print te pawh lak sak a ni ve leh bawk a. Kum sanghnih pathum October thla ah chu pa chu airport ah chemte ken avangin a chemte chu lak sak a ni a. Chanchin an hriat ve leh hnuchhuiture chuan chu chemte chu Jenny-li taksa hliam te nen a inmilem tih an dik turin an la nghal a, mahse a lo la inmil thei chuang lo. Tin a finger print an lak te pawh crime scene a an hmuh te nen a inmil lo tih tih chian ni leh bawk a. Tin, a in leh a car vel an endikna atang pawhin forensic evidence pakhat mah hmuh chhuah ni lo bawk a ni. An rinhlelh Lisa a dawt leh chu Terence a tih niin Janelle-i nen chuan a thih hma thla khat vel kal tak khan a inhmel hriat ve chauh a, chhui zui tur Lisa an telh chhan chu pawikhawina thlen hma chawlh kar khat chhung lek khan vawi 71 zet an lo inbia tih call record atangin a lang a ni. Chuti taka biak zin chuan pawikhawihtu nih loh vek pawhin engemaw tak chu hriat a nei an ring ta deuh tlat mai a. Tin Jenny-li thihna chu chu thliar kar a chengte chuan an la na hle a, amah sunna hun buatsaihah pawh an kal tamin a kal lo chu an langsar zawk hial a, a thih hma lawk thlenga a biak zin em em tan phei chuan kal ngei ngeina awm tak a nih laiin Terence-a chu a kal leh tlat lo a ni. Tin nu pakhat hian zan khat chu a mu lai a harh hlawl mai a, Terence-a chuan a lo chhuk bih run mai niin a sawi bawk a. A hma deuhin Jenny-li bial pahlui Lawrence-a kha khawi a lo tum tawh niin sawi awm bawk a. Amaherawh chu, chutiang teh nuai ni chung chuan han hlin nalh na tur khawp evidence a awm thei chuang lo va, a finger print lah crime scene a mi nen khan a inmil leh miah lo bawk a ni. A dawt leh chu Rodney Menzies-a ti a ni leh a, chu pa chuan vawi eng emaw zat Jenny-li chu lo bem hlawhchham tawh niin sawi awm a. Len chhuahpuiah te sawmin han bei ngial thin mahse a lo hnar zel a, vawikhat phei chu a ina zui haw a tum hial niin an sawi a ni. Tin chu pa chuan hmeichhe dang pawh zui ruk a ching nia sawi a ni bawk a, finfiahna erawh a awm lo thung. Investigator te hnena pawikhawihna thlen nia a hun hman dan a sawi chu midang thusawi atangin a dik lo tih hriat chhuah a ni tlat mai a. Tin chu mai ni lovin, a thih hma thla thum vela an inbiak bak Jenny-li nen chuan a inbe tawh lo hrim hrim nia sawi laiin, a hma zan thum kal ta mai khan Jenny-li nen a inhmuh niin mi thenkhatin an sawi leh bawk si a. Chu pa pawh chu rinhlelawm tak chu a ni. A mai erawh chu evidence fiah fai fek fawk an nei thei mai chuang lo va, a fingerprint pawh an rinhlelh kawl sa nen khan a inmil leh ta chuang lo a ni. Jenny-li thianpa ve ber Greg McGee-a pawh rinhlelh lisa tang chuan a bang chuang lo va, a chhan pawh khami ni chhun dar 11 leh minute 40 vel khan Ruti Hill Road-ah chuan Jenny-li niawm tak hmeichhe pakhat nen an hmuh ni insawi an awm vang a ni. Mahse, Greg-a chuan a pha nasa mai a, a awmna leh a thil tih hriatpuitu pawh neih thu sawi a, amaherawh chu Chung mite thil sawi leh a hun hman dan a sawiah chuan inmil thei chiah lo awm zeuh zeuh tih a lang tlat mai a, tin ama thusawi ngeiah pawh a hma sawi leh a hnua sawi nawnna a inmil lo awm zeuh zeuh bawk a, hnuchhuitute pawh chuan ngaimawh tham a ni em nge nia sawi hmaih leh sawi sual satliah tia ngaihdan an siam thei mai bik lo. Jenny-li nena an inkar chu eng ang nge tih an zawh chuan thian tha tak an ni tih bak chu an inkarah engmah awm lo niin a sawi a. A chang phei chuan a bialpa te nena an inkar sawi fel sak tu ah pawh chang fo niin a insawi a ni. Greg-a chuan chu thliar karah chuan amah lawm lo tu tam tak awm mah se, a chunga thil tha lo thleng tur chuan Jenny-li chuan a ngai ngai lo niin a sawi a. Engtik nge an inhmuh hnuhnun ber tih an zawh chuan a hmani thum velah niin a sawi a. Chumi tum pawh chuan Jenny-li mizia engmah rinhlelh tur hriat loh thu te, hlim taka inkawmin inhmu leh vat tura an inthlah thu te a sawi bawk a ni. Amaherawh chu, chumi tuma an mahni lo hmutu nia insawi thenkhat chuan chutiang ngawt a nih loh thu an sawi ve thung a, an inhau a, Jenny-li chu secret in deh tum ni tein an sawi. Tin, an hmel hrim hrim pawh an hlim lovin helhkam lian tak nei hmel an pu niin an sawi bawk a. Mahse, hlim lo tih satliah te chu tualthattu finfiahna atan a tling lo nasa khawp a, an ti tih vel chauh ala ni zui a, ani pawh chu han nghawk irh pawp na chhan tur an nei leh thei ta bik lo a ni. Chutianga an inchhui nek nek chhung chuan kum hnih chuang a lo vei ta der mai a, hmasawnna bul fuk sawi tur pawh a la awm chuang lo. Kum 2004 May thla chuan an case chhui lai chungchangah chuan inrawn khawmna programme buatsaih mai thain an hre ta a, an thlen chin leh thil hmuh chhuah te pawh thlir hona remchang an hmang dawn a ni. Chu hun kaihruai tur chuan chutih laia Australian Capital Territory Chief Magistrate, Norfolk Island Principal Coroner ni bawk pawh Canberra atangin a rawn thlawk vang vang a, chutiang khawp chuan an case chhui chhuah loh chu an lo rusun viau a ni. Chu inrawn khawmna chuan an rinhlel list mi 60 te hming pawh chu tarlan a ni a, rinhlel an ngah tlur ringawt a, An zingah chuan tu ber nge pawi khawihtu nia, tu nge ni lo tih pawh finfiahna chiang tak an nei hlei thei lo chu an buaina ber a ni. An inrawn khawm an zawh fel pawh chuan chuti tak chuan hmasawnna a zuang dawr lem chuang lova, pawi khawihtu ni thei an awm tam hle mai tih bawk chu an thutlukna ni rih deuh mai. Amaherawh chu a tawpah chuan tih tur pawimawh tak an rawt tel ta thung a. An investigation kalpui tawh dan leh an file awm tawh zawng zawng te chu en nawn leh vek tur an tih bakah pawikhawihna thlen hnua thliar kara awm te fingerprint an lak khawm mai ni lo. A hma daih atanga police record a fingerprint an kawl tawh zawng zawng pawh en nawn leh vek turin an rel ta a ni. Chutiang a hma mi an lo man tawh te fingerprint an kawl zinga mi pakhat chu Glenn McNeil-a a ni a. Ani hi Nelson, New Zealand lam chhuak niin ei siam a ei zawng a ni a. Kum sangni June thla a bialnu Alicia Taylor-i nen Norfolk Island-ah hian an rawn pem lut a, kum 2002 January thla an innei zui ta a ni. Glenn-a chu a hma daih a dawr pakhat rawk thu-ah police ten a fingerprint an lo la tawh a, file hrang daihah case hran daihah a lo awm avangin Jenny-li case chhuitute chuan an lo hai chhuak lo va, A hnu kum hnih vela police record a fingerprint awm zawng zawng pawh en ding nawn vek tur a ti a nih hnu an hai chhuah zingah a tel ve ta chauh a ni. Glenn McNeil a fingerprint pawh chu a dang ang thovin ruang tuamna sil pawlin a fingerprint an hmuh te nen khan an an en mil a. Tichuan le, chutah an fingerprint rinhlelh pahnih nen chuan a lo inmil hlauh mai. Tin chu mai ni lovin Honda motor var pakhat hi a hmingin register a ni tih hriat chu a ni leh bawk a, chu chuan hnutchhuitute beng a verh leh zual. A chhan pawh ruang an chharna hmunah khan Honda motor var hmuh nia insawi an awm vang a ni. Tichuan, McNeil-a chanchin chu an han chhui zui nghal thuai a, chutih lai chuan New Zealand-ah lo pem phei leh daih tawh hi lo nia. Tualthana thlen laia a nupui Elishei nen pawh chuan lo inthen leh tawhin nupui dang a lo nei leh daih tawh a ni. Hnutchhuiture chuan an rinhlelh motor var chu hmuh chhuah dan awm se chuan hmasawnna eng emaw tak chu awm thei ngei turah an ngai a. Chuvang chuan chutiang motor rinhlelhawm deuh lo hmuh leh hria chuan Police hnena hriattir tura ngenna an ti chhuak ta a ni. Vanneih thlak deuh maiin rei pawh nghah ngai ta lova, kum 70 mi putar pakhat hian chutiang motor var pakhat chu rei tak an inpiah lawkah a din tawh thu rawn sawi ta hlauh mai. A neitu an hre lo nain police hnena report emaw han ngaihven chiam emaw pawh an lo ti lem lova, mahse tualthahna nena inzawm thei thil a ni tih an han hriat takah chuan a rawn report ta nghal niin a insawi a ni. Investigator te pawh chuan an thudawn chu an bawh zui nghal thuai a, en ding ngai te an en fel hnuah Glenn McNeil-a hming a register ngei a ni tih an finfiah ta rup mai a. Tichuan, rei deuh tawh mah se, evidence leh hnuchhui hna pui thei tur thil a la awm ngei beiseina nen fimkhur takin laboratory lamah an hnuk phei ta a ni. Tin hnuchhuitute chuan Norfolk Island-a McNeil-a chen hrinna in chu an zawng chhuak bawk a, chu in leh a motor chu uluk takin an han en dik ta a, a inchhungah leh a car-ah chuan Saidoum hring lampang zu bur ruak hi an hmu ve ve a. Chu bottle siamna darthlalang chu an endik hnuah a siamna hmanrua te, a nihphung leh a sakhat dan zawng zawng te nena uluk taka an khaikhinin an victim sama darthlalang keh them an hmuh nen khan inmil hlein an hre ta. Hun thuhmunah, khawl thuhmunah, hmanraw thuhmun hmanga siam tih an hmu chhuak ta a ni. Chuta tanga ngaihdan an neih tak chu misual chuan an victim chu chutiang zu bur hring chuan a lu ah a vuang a, a keh them chu a samah a kai ta ni an ring a. Tin McNeil-a inhlui huanah chuan silpauline dum ruang tuamna tana hman ang kha a lo awm leh chiah bawk a ni. McNeil-a car savawm bawmah chuan samzai hi an chhar leh bawk a, amaherawh chu chu samzai chu a zung chawp a phawi ni lovin a bun a bung a ni tlat mai a. Dan pangngai anga sam atanga dna en dik tur chuan sam tona a bul nena phawi a ngai a, an sam zai chhar chu chutiang a ni tlat lo. Mahse beidawng mai lovin chu sam zai chu hman tangkai dan an la zawng reng tho va, Pennsylvania, USA lamah mitochondrial dna analysis tih turin an thawn ta a ni. Geronimo Investigator Senior Detective te chuan kan hre chiang tawh viau ang a, mahse member thar te tan kan sawi fiah leh zuai ang. Chu thiamna hmang chuan sam neitu chu a nu te lama an thlahtu te hriat theih a ni thin a, a enmil turin Ginelli line a hnai te sam eng emaw zat an thawn tel bawk a ni. Chutiang dna endikna chu dna pangai ang em em chuan ṭanchhan atan a tling lo deuh ṭhin a, court in eng angin nge ngai ang tih pawh hriat thiam a har deuh. Chuti chung chuan hnuchhui hna hrim hrim atan te rinhlelh tih chian nan leh rinhlelh zawng te kar chhuah nan chuan a tangkai ve viau thung a, hnuchhuitute tan chuan dna pangai tluk zetin a tangkai ve thei tho a ni. USA lamah chuan hnan lo ngah ve phian mai a, endik chhung pawh nghah rei a ngai hle. Kum 26 kum tir lamah an samzai endikna result chu a rawn chhuak ve ta hram a, an result zia dan pawh an rawn fimkhur khawp mai. He sam neitu hi Jennaili nute thla mi a nih theihna chan sang tak a awm tih vel chauhin an rawn ziak a, Mahse chu thu chauh pawh chu McNeil-a an rinhlelhna nem nghet tu atan chuan a tawk viau. Thil dang nena lak kawp phei chuan ṭanchhan ṭha tak a tling ve thei a ni. Tichuan, rinhlelh junior ber Glenn McNeil-a chu rinhlelh chairman-ah an promote chho ta dawr mai a. February ni khat kum 26 nilai nia investigator te chuan New Zealand Police te va biain an thuneihna huam chhungah an misual rinhlelh awm thu leh lo man sak tura an duh thu an hriat tir ta a ni. Nelson khaw Police te McNeil a man tura an va kal chuan awmhmun kekawr nen kawr ha lovin kelawngin a lo awm a. Jennail-i thattu a puh a nih thu leh amah man tura kal an nih thu an an hrilh chuan rin loh dan daihin a lo dawngsawng reuh a. Ani chuan thil danga chhang ta lo chuan inchhunga lut ve turin a lo sawm a, a mantu turte chuan dan bawhchhiat hlau takin a dikna chanvo te an an hrilh leh te te a. Chumi hnu chuan a kawr ha pheikhawk bun turin an ti a, amah tih chian nan a passport an dil bawk a. McNeil-a chuan an sawi apiang chu thuawih takin a ti zel a, tichuan buaina dang awm lovin kutkawl an bun tir theih ta a ni. Chutih chhung zawng chuan a nupui pawm lai Shelley pawh awm ve reng a, a ngaihna hriat loh hmel khawp mai. Nelson Police Station an panna kawngah chuan Police te chuan engmah a case chungchang chu an sawipui duh lova, record fel tak nen a chhuitu dik tak te hmaah sawi se an duh vang a ni. Police Station an va thlen chuan Norfolk Island lama an hnuchhui hotupa ber Bob Peters-a chuan a lo nghak a ran tawh a, Tichuan, inkawmna pindan lamah an inzui lut ta nghal a ni. Bob-a chuan McNeil-a chu an pawi khawih tu zawn mek chu a nih a ring nghet tawh bawk a, inpuanna nena haw a tum ruh hle. Chutiang ti thei tur chuan dawh theihna leh insum theihna a mamawh tih a inhre sa. Thiam taka nawr a, a duh zawng zawng sawi tir tumin rilru lam thlengin a inbuatsaih a, a tul phawt chuan rei tak titipui tur pawhin a inring lawk vek a ni. Tichuan, a misual dawp tur hnenah chuan an rilhlelh chhan tlangpui te, a in leh a motor a an thil hmuh chhuah te chu a han hrilh hmasa te te a. Chumi hnu chuan an indawpna chu tihluihna engmah a awm lova, a duh zawk a nih chuan ngawih pawh chuh thei tih te leh eng pawh sawi se court ah amah khinna tan hman thei ni thung ang tih te a han hrilhfiah leh te te a. Mahse, A rin loh lutukin thil a thleng ta tlat mai. Engmah pawh zawh tan hma hauhin McNeil-a chuan Janelle-i chu a thah nge a nih thu a sawi chhuak ta rup mai a. Kum 22 Easter Sunday ni tak a nia, marijuana ka rui khawp mai a. Car ka tlan pahin zial tan tumin ka ban a, ka inthlah dah zeuh laiin Janelle-i chu ka su palh ta hlauh a ni. Mi ka su tih ka hriat veleh ka chhuak a, ka han en chian chuan car hnuaiah lo inbar lut daih a tiin a sawi a. A dawp tu tur zawk te chu an inring hman meuh lo a ni. An thu zawt lai chu video cover vek tur a ti a ni a, a record na tur pawn on hman lo. A thusawi chu ziak chhuak leiin a dik leh dik lo an chhiar tir a, a dik ngei tih a pawm tih an tir nan a hming an sign hnan tir ta ringawt a ni. Chutah video camera nen an an tan tha leh a, Darkar khat pawh indawp ngai lovin an hriat duh zawng zawng chu puang fai ta vek a. An inkawm kar laka an chawlh zeuh laiin a ukil ko duh thu sawi chhuak ve a. A ukil sawi chuan an phone sak a, mahse lo remchan lo vangin ukil danga duh chuan an kohsak thei thu an hriat tir a. Ani chuan, A, ngai chuang lo. Naktukah court a rawn kal theih chuan a tawk mai, a ti sam leh et a. Beiho lam ve ang reng khawp mai. A chet dan chipchiar sawi vek tura an tih angin chipchiar takin chumi nia thil tawn chu McNeil-a chuan a sawi ta. A sawi dan chuan khatia mi a su tia hriat khan a chhuk a, a han en chuan a misut chu a car hnuaiah a lo inbarh lut daih hi lo nia. Hamhai leh hlauthawng takin a hnuk chhuak a, a car savawm bawmah a hlang ta ringawt a ni. Amah rui bawk si. Damdawiin panpui ta lo chuan inah haw pui a, inah luh san ta daih a. Darkar hnih hnu velah va chhuak leh a, a thi tawh tura ngaih laiin car chhung atang chuan room thawm ang deuh hi a hre leh ta tlat mai a. A rilru hamhaih nen, hlauthawng nen a duaia thui a kal ta a ni. A tan a pawi tawh tho tho dawn nia hriain sangha channa chi chemte Centimeter 15 vela sei a la a, a motor hnung a che thei lova mu reng Janelle-i chu vawi eng emaw zat a vit ta a, a thi ti chian hnuah silpawlin in a tuam a, Cockpit Waterfall Reserve hmunah chuan a va hnut chhiah ta a ni. Ina haw leh hnuah theihtawpin a hnu hma chu ti fai a, chumi hnu chuan inchhungah lutin video games a khel zui a, tlaiah a nupui chu hnathawhna hmun atangin a rawn haw a, A thil tih pawh hrilh ve lo va, engmah hre ve lo niin a sawi. A tualthahna chemte pawh chu a tukah tuifinriat a theh lut daih niin a insawi bawk a ni. A chetna hmun chu va chian leh hrim hrim a duh vangin chhuan lam a siam a, a nupui chu phur chhuakin a ruang hnutchhiahna hmunah chuan a va kalpui leh a, mahse, Jenny-li ruang chuan lo hmuh chhuah tawh vangin a hmunah chuan police te bakah mipui an lo awm nual tawh a, Tlawh pawh theih lova an lo hung tawh bakah thu thar thehdarhtute nen an lo ni nuaih tawh a, engmah ti zui lovin a haw leh ta niin a insawi a ni. A thusawi tlangkawm nan chumi ni atang chuan inthiam lohna leh inchhirna in a zui reng a, englai maiin a hrawm tihna chuan a kiansan ta lo hrim hrim niin a insawi a. Awmdan atangin man chhuah han ni pawh chu a lawm zawk emaw tih mai tur a ni a, a sawi zawh te chuan hnar a hlit phawi ang maiin a veng deuh huai niin a hriat a ni. A inpuanna chu forensic pathologist ten an han thlir nawn ve leh a, anni chuan ngaihdan dang daih an lo nei ve thung. Anni chuan Janelle-i chu motor chil hlum a ni aw kawng lo an lo ti ve tlat a, McNeil-a thusawi leh a hliam tawrh zawng zawng te pawh chu inmil thei pakhat mah awm lo an ti ta tlat mai. A sutna motor nia a sawi chu a khan a hniam hle a, a hnuaia mihring inbar lut anga a sawi chu awihawm lo lutuk an ti a, tum ren rawnin a hnuaia mihring phiah luh tum ranin tlan ta ila, muang chang a chak berah darkar khata kilometre 20 vela chaka tlan a ngai ang an ti a. Chuaia chaka tlan phawt chuan a hnuai lut lovin a misut chu car darthlalang dengin a invawrh chho zawk ang an ti ve tlat. Car hnuai mihring a luh theihna tur khawpa muangin a tlan a niang han tih dawn laiin chutianga muang a tlan chung chuan mi a sut pal a rinawm leh miah bawk si lova, a thil sawi chu a inhnerem thei lo niin an ngai a ni. Tin chu mai a la ni lova, motor in a sut lo ni ta se, a taksa chuan leite kai bakah pilh leh bel kang te pawh awm nuaih tur a nih laiin a hliam tawrh danah chutiang engmah lang lova, A fai bakah a hliam te pawh thil hriam taka kutthlakna hnu hma tih hriat theih a. Motor in leia hrut behna hliam a ni thei lo hrim hrim an ti a ni. Tin McNeil a sawi dan kha chuan thi chhawngin motor hnunga a dah a, thi tawh tura ngaih hnuah a lo la thih lo vangin a vit hlum tanin a insawi kha a nia. Mahse, Jeneil-i kut bawr leh ban velah mahni a invenna lama a hliam tawrh, defensive wound, a awm nual a, theihtawp chhuain misual chu lo bei let ve niin a lang tlat a ni. A dang lehah chuan, a sawi anga a car hnunga awm laia vit ni ta se, thisen na men lova tam a chhuak dawn a, eng anga uluk pawhin tifai se, chutiang zat thisen chu a hnuhma tal awmin an ring tlat a, Chutiang chu chhete mah awm der bawk si lo. Chuvang chuan a thusawi chu rintlak lova an ngai ta a ni. An rin dan chuan Jineli chu a that ngei ang a, mahse hremna nep zawk a hmachhawn theih nan intlawh khal lawk dan tur a ngaihtuang a, tihpalh thil thu leh hlauhthawn vang liau liau a that ta mai anga lan theih nan dawt a phuahchawp kual ta nia an ngai a ni. Thuan zawh fiah zawh chuan lawkapa an tan tir phawt a, chutih lai mek chuan Australian Federal Police te pawhin New Zealand atanga Australia mi tang phurh chhuah theih dan tur an lo buaipui ve mek bawk a, sorkar lama indawr ngai te leh tihfel ngai te an lo bawh zui char char a. A tukah chuan dan angin McNeil-a chu court-ah hruai nia a tuk leh Australia rama hawhpui turin ruahmanna an siam ta a ni. An haw tur chungchang chu thu thar theh darh tu lamin an lo hre rang ngang mai a, airport an tum hma atangin a thlalak tum leh a tam thei ang ber thil hriat tumin an lo inhawr khawm tuau tuau tawh a ni. Police te chuan an mitang hruai haw chu hmai khuhna turin jacket an han pe a, mahse hmel tih lan chu pawi a lo ti lem lo va, an jacket pek pawh chu a hmang duh ta chuang lo. Tichuan, McNeil-a chu Sydney-ah Silver Water tan inah an dah ta. August ni sarih kum 2006 ah rorelna hmahruai nei turin Norfolk Island lamah chuan an phur phei leh ta a ni. Court rorelna an tan dawn laiin thil danglam tak a lo thleng leh ta. Glenn McNeil-a chuan a thusawi tawh zawng zawng chu thlakin in hnam hnawihna nei loh thu sawi leh ta mauh mai a. An man lai vel khan ruihhlo a khawih nasain Rilru lamah harsatna nasa tak a tawk a, mu leh mal pawh nei lova awm lai a nih avangin a duh duh a phuah chawp vel mai mai niin a insawi a. Police te nena thua innawr tawn vel ai chuan an hriat duh tur nia rin chu a phuah chawp ta tawp mai niin a insawi a ni. Tin, hnuchhuitu lam pawhin confi zan lohna pakhat an nei ru ve tho va, Jenny-i kekawr bul leh a kut tin karah khan hmeichhe DNA tunge tih hriat loh hi an hmu tlat mai a. McNeil-a chu pawi khawihtu lo ni ta se, chu chu tu DNA nge ni ta ang tih zawhna chuan an rilru la tibuai ve tlat a ni. Chutia thu chiang leh chiang lo an buk tawn zak zak lai chuan Janelle-i thiannu Tracy Wilkinson-i chuan hnuchhuitute rawn be pawpin thu pawimawh heavy u chuak a rawn sawi chhuak leh ta rup mai. A sawi dan chuan, a thih hma kar thum velah khan a thawhna hotel bar pakhata duty laiin Jenny-li chuan a rawn tlawh hlawl mai a, an hotel-a an thawhpuite zingah Elishei tih a hre ngai em tih a rawn zawt a ni. Wilkinson-i chuan chu nu chu hriat thu leh an thawhpui nu nih thu lo sawi ve mai a. Jenny-li chuan chu nu pasal chu Glenn McNeil ti ni em tih te, Chu pa chu hre ngai em tih te zawt zawm ta zel a, Wilkinson-i chuan a pasal tak chu hriat loh rualin a pasal chu nikhua vak lova hmeichhe dangte kawpsan thin tih an sawi te chu lo hriat ve tawh thu te hrilh a, Janelle-i chu engvanga chutiang midang chanchin rawn zawt ta chiam nge tih han zawh let chuan a ne ne kuit ta vel mai mai a, thu dangah a pakai zui ta daih niin a sawi a ni. Chu mai chu a thu rawn ken a la ni lo cheu a, Aia pawimawh zawk leh bengver zawk sawi tur a lo la nei. A sawi zel danin, Tualthani khan a dan pangaiin an hotel-ah chuan a duty a. Chutih lai chuan tre thawm ni awm tak hi hria tukverh-a han dah chhuah chuan an piah deuh hnim buk kara Elishei kun deuh chunga eng emaw chhu chawrh chawrh ni awm taka ban vai lawp lawp hi chiang vak lovin a va hmu a. Thil awmzia hriat tumin pawnah chuan a va chhuak a, mahse a hmuhna hmun a thlen hmain Elishei zawk chu lo let leh tawh a, a kawrah chuan thisen ni awm tak kai a hmu vangin, Kha, in ti pem elaw? a han ti a, Elishei chuan a rawng sen a tih kai thuin a lo chhang a, a hmelah chuan eng emaw tak dik lo chu awmin a hria, mahse zawt zui ta lem lovin a hna ngaiah a bunsan leh ta mai niin Wilkinson-i chuan a sawi a ni. Chutiang thil pawimawh lutuk hre si, chu leh chen sawi chhuak lova awm chu mak an ti deuh hlek a. Case serious lutuk a zep ruk lo nei emaw, rorelna dik hlen chhuahna kawng dal zawnga lo chet a pawi theih zia te, dawt a sawi ni chuan amah ngei pawh thubuai awrh thei a nih dan te an hrilhfiah hnuah engvanga chutiang thil te chu tuna rawn sawi chhuak chauh nge a nih, hman hmanah engati nge lo sawi chhuah loh tih te an han zawt zui a. Khati lai khan a fate chawmin a buai hle niin a insawi a, hna chi thum lai a thawk kawp a, thil dang a ngaihtuah hman meuh lo niin a insawi a. Tin, Janelle-i ruang an chharna chu hmun dang daih a nih bawk avangin chutiang a inzawm thei turah a lo ngai lo va, rinhlelh thu a McNeil a man a han nih takah chuan a han ngaihtuah let a, E, kha thil kha a ni thei ang a, tih ngaihdan a nei ta niin a insawi a ni. Chu nu chu court a thuhretu atan a rin tlak angem tih hriatthiam har an ti a, a thusawi te chu thlak leh zeng zung ta se, an chhiatpui zawk angem tih te an ngaihtuah ve bawk a. Chutih lai mek chuan a hming rawn sawi chhuah ber pawi khawi laia McNeil-a nupui Elishei pawh chu court-ah ko a lo ni tawh a, inhnamhnawihna nei lova ngaih niin an lo chhuah fel leh daih tawh a. A ni tak phei chu New Zealand lamah a lo haw leh daih tawh a. Chuvang chuan court kalphung pangngai anga rorelna chu chhunzawm turin thutlukna an siam lo thei ta lo a ni. Tualthah thu meuha mi thiam loh chantir tur chuan sawi zui tur awm miah lo khawpa chiangin pawi khawihtu a ni tih finfiah ngai thin a. McNeil-a ukil te chuan chu chiah chu ṭanchhanah an rawn hmang a. An client chu tualthattu a ni lo tih an finfiah kher a tul lo tih hriain tualthattu ngei a ni tih finfiahna a tha tawk lo tiin ṭan hmun an siam a. A belhchhahna turin pawikhawihtu chu midang an nih theihna chan sang tak a awm a ni an ti leh zel bawk. Ruang an chhar laia an victim kekawr bul hak chu chhung lam atanga thil hriam taka pir thler a ni a, tihpalh thil thua pawh thler pawh ni lovin tih lui a zai thler niin a lang. Tin a lan danah khawihchhiat leh mipat hmeichhiatna kaihhnawih pawi khawihna ni ngeiin a lang bawk a. Chutiang ni chung chuan a ruang en dikna atangin engmah chutiang lam hawi hmuh chhuah ni lova mipa hnu hma leh mipa DNA pawh hmu ni chuang lo. Chutia hnekin a kekawr bulah leh kuttin karah hmeichhe DNA hmu ni zawk a. Thil awm dan han enin Jeneili thattu chu hmeichhia ni anga hnu thup nan leh khawihchhiat anga lan thei nan a kekawr chu zai thler anga a thawmhnaw te pawh hlipin a kalsan a nih a rinawm zawk daih. Tualthattu a McNeil a han puh thluk ngawtna tur chuan finfiahna hi chak tawk lovin thil ni thei dang a tam lutuk tin ṭan an khaw a, an sawi awihawm ve viau tho mai. Court rorelna tih tur kawngkal te an tih zawh hnu chuan McNeil-a chuan thu tawp sawiina hun a dil a, court chuan phalsakin hetiang hian a thu hnuhnung a chhiar chhuak a ni. Ka hming chu Glenn McNeil-a a ni a, kum 24 upa ka ni. Hetiang a man ka nih hmai chuan New Zealand-a Nelson khuaah ka nupui Shelley leh kan fate pahnih nen kan cheng thin a, inhriat angin tun hmain Norfolk Island-ah hian eng emaw chen ka lo khawsa tawh thin a, chuti laia ka nupui Elishei nen pawh he hmun hi kan ngainain nuam kan ti em em a ni. Chuti lai chuan Honda motor var hi kan kawl thin a, kan hmang rim hle bawk a, kum 22 Easter Sunday khan ka nawmsam lo vangin inah ka awm a, Elishei chuan hnathawk turin min chhuahsan a, zing dar 11 leh chanve leh 12 inkar velah ka tho a, Elishei chawchhun tur ka siamsak a, ka siamsak zawh chuan an hnathawhna hmunah ka va pe a, an chhun chawlhah titi pahin ka eipui a, minute 20 vel ka awm hnuah ka hawsan leh a ni. Inah awmin TV te ka en a, video games te ka khel mai mai a, tlai dar li velah Elishei a rawn haw a, leng khawthawng turin kan chhuak leh a, Chumi ni chuan tumah ka kidnap lo va, ka that hek lo. Junail-i tual thih thu hi chu kan hre ve ngei a, min an sawi nasain khawpum ti ti a luh a, hriat loh pawh tumila hriat loh theih pawh a ni lo. Heti lai hian May thla kum 22 ah New Zealand lama ka unaupa nupui neihna hmanga kal turin ka inruahman sa vek tawh a, chumi tuma ka kal chu hnathawh tur tha deuh mai ka hmu fuh a, Elishei hnenah pawh ka hrilh a, ani pawh chuan thawk tan nghal mai turin min ti a, ani pawh a hnathawh laia a contract a zawh hunah New Zealand-ah chuan rawn haw ve turin ruahmanna kan siam ta a ni. Amaherawh chu, ani nena ka inkarah chuan neuh neuh a lo awm chho ta a, chutih lai chuan tuna ka nupui ni ta Shelley nen hian kan intawng a, chutiang vel karah chuan nasa takin ka nun a buai chho ta a ni. Hna thawh tur nei loh vang vang chang te ka nei a, zu leh ruihhloah ka tlan a. Ba pung reng a, leiba min ṭhing reng bawk a. Kum 25 November thla phei chuan mahni intihlum tumin ka ban rek thisen zam ka zai chat hial a, min chhan hman hlauh a ni. Chutianga ka nun buai vang lai, mu leh mal pawh nei lova ka awm lai chuan insiam that tumin home a awm ka tum a, ka book fel vek hnu. Ka luh hma siin hetiang hian min rawn man ta mai a, ka dinhmun a that loh em avang leh rilru lama harsatna nasa tak tawk lai ka nih avangin sawi loh tur tur ka sawi ringawt mai a, vawiin hi kan thleng ta a ni. Khami tuma ka thusawi te kha ka han ngaihtuah let leh hian keimah ngei pawhin mak ka ti a, min dawptute khan ni tura an ngaih leh an duh duh kha min sawi tir niin ka hre ber, ka thusawi te kha dawt muhlum mai a ni. Ka car ah sai duhum hring an hmuh thu te ka lo hria a, kha car kha car tawng tawh zet a nia, enkawl pawh ka enkawl uluk lo. Bawlhhlawh phurh khawm nan te ka hmang mai mai a, tihfai tak ngial pawh ka tifai ngai mang lo. Chutiang car a sai duhum pakhat lo awm chu thil mak vak pawh a ni lo. Silpawlina ka finger print lo awm dan erawh ka hrethiam lo va, Tuin emaw ka khawih hnu an lo hmang pawh a ni thei. Janelle-i chhungte ka tawrhpui em em a, hetiang thil an tawng hi pawi ka ti tak zet. Mahse, Janelle-i hi ka kidnap lo va, ka that lo tih ka sawi nawn leh duh a ni. Ka thusawi min ngaihthlak sak avangin ka lawm e. Tiin a rilru awm leh a thiam thu zawng zawng te chu a sawi chhuak ve a ni. Tichuan, March nikua kum 27 tlai lam dar hnih leh chanve ah jury te chuan thutlukna puangin Glenn McNeil-a chu thiam lo an chantir a, kum 24 chhung tang turin a chung thu rel a ni ta a ni. A tan hnu hian a thil sawi dan chu thlak leh a, a nupui Shelley hnenah chuan a tha nih loh thu leh tualthattu dik tak chu ruihhlo a sumdawng nupa an nih thu a sawi leh a. Chu mite nupa chu an marijuana ruk sak a, an man chhuah leh tak avangin an duang tih sak a ngai a, Vau betin an mitha ruang chu a dah that sak ta niin a insawi a, a kutkawr hmanga paihna hmun pawh sawi thlap a ni. Mahse sawina hmunah chuan kutkawr reng reng hmuh chu a ni ta chuang lo. Kum 2011 June thla khan McNeil-a ukil te chuan an case chu tih nun leh a ngaihtuah that dilna an theh lut a, amaherawh chu case han tih nun lehna chhan tur khawp evidence thar engmah awm chuan si lo vangin court chuan a dilna chu a lo hnawl sak a ni. Case chu tih tawp a ni a, pawi khawihtu pawh man a ni ta a, zawhna zawng zawng erawh chhan fel a ni chuang lo. Jenny-li chu engvanga thah nge nih chiah tih hriat a ni lova, a ruang an chhar laia a kekawr bul leh kut tin kara hmeichhe dna an hmuh pawh tu dna nge tih hriat chu a ni ta lo bawk. A thiannu pakhat Wilkinson-i sawi dan atang kha chuan McNeil-a nupui Elisha-i kha rinhlelawm thei ber chu nia. Mahse, a thusawi leh amah han enin a rinhlelawm lo em a, tualthattu a chian tho vangin Elisha-i chu an um zui ta lo niin police te chuan an sawi a ni. Pawikhawihtu berin a nih loh thu a la sawi ve chang chang a, zawhna chhan lo a la awm nual bawk a. McNeil-a hi pawikhawihtu ni lo tak tak em mawni chu a ti ve theih viau a ni. Lehlamah chuan a thusawi leh thil thlen dan te, victim hliam tawrh dan inang lo tam lutuk te, a thusawi a thlak kual peih dan te leh a motor a victim samzai ni ngei a hriat a lo awm dan te, zu bur darthlalang inang tak te, ruang tuamna silpawlina a fingerprint a lo awm dan te ngaihtuah chuan rinhlelawm tak chu ni lawih bawk si. Engin lo hmuh ve dan han sawi zui ve teh ule. Kan sawi erawh chuan awmzia nei thui tawh viau lo mai thei a, McNeil-a hi nikum kum 2024 February thla khan parole a chhuah phal sak niin New Zealand lamah an thawn haw nghal nia hriat a ni a. New Zealand lama kan agent fel tak tak te khan in lo bawh zui theih phei chuan a va lawmawm leh zual dawn em. Awle kha tih zawng kha tun tum Jeronimo channel a crime video kan tih chhuah theih chu a lo ni leh ta. Ngaihnawm in lo tih leh ngei kan beisei. In zavaiin tuk chhuah nuam chawitui muttui mang tha leh vek ule.